Hey channel welcome to my guys Hey welcome channel to my guys Hey guys channel to my welcome. Awle, chipei leh ule. Tun tumah hian a hma kan sawi tawh ang khan Renaissance period kum 1950 atanga 1600 a nia. Hemi period hi thil dang sawi vak loin kan lut tan nghal mai dawn nia. He period hi historian thenkhat te chuan 1950 ni lovin 1904 velah a intan tia sawi te pawh an awm a. He hunah pawh hian i mihring aw hi la ngaih pawimawh em em a nia instrument te aiin i Zaipawl member tam lam te pawh a lo pung ve tawh a, Zaipawl member te pawh an pung ve tawh a. I Papal khawi Rome ami pawh kha kum 1942 ah Zaipawl member sawm ni thin kha 1943 ah chuan member 24 velah te an phun bel tawh khatin khan music a thang a, khawvel hma sawn a Zaipawl member te pawh kha an lo tam ve telh telh a. Chuan heti hun laiin hun hma nasa lampang a mi ang bawk khan i kohhranah hian i hmeichhia te zai an la phal lo a nih chu. Heng hun lai ngaihtuah hi chuan tuna kan Zaipawl member hmeichhia te hian tuna an van neih zia te hi hria se, Zaipawl te hi pawh hian thahnem te hi an ngai leh zual se chuan a duhawm khawp mai. Chuan a hma ang tho in musician te kha musician te kha eh kohhran leh ram rorelna ah an la thawk ber a, kohhran kha rimawi lama a sul su tu ber a kaihruai tu ber kha an la ni tho a nih chu. Chuan zawi zawiin musician te kha kohhran atangin ram roreltu te lamah khan ih An insawn ve hret an insawn ve hret hret a, Lal te, Lal fapa te leh a khawnbawl khati ang chi te pawh khan composer te hranpa te pawhin an nei a, musician a hranpa te pawh khan an nei a, ram lal an lal te zin te pawh khan an music an musician leh an composer te kha an zinna ah an ropuina tih lan nan te pawh khan an hruai ve thin a nih chu. Chuan composer te hi Renaissance hun ai ngawt kha chuan ih Vantlang khawtlang mipui pawh khan an hre tawh, celebrity ang deuh kha an ni ve tawh tihna a nih chu. Chuan he period ah hian hla thluk te pawh kha note in hnaih te te ih an la hmang tlangpui a, chuan note inkar hlat deuh kha a la awm lem lo a nih chu. Chuan ih he hunah hi chuan a hma homophonic texture ngawr ngawr hmang thin kha I a ka tih monophonic texture ngawr ngawr hmang thin kha polyphonic music ah i an polyphonic music kha an rawn uar tawh tan a nih chu. Polyphonic music chu hlapui Mizo ina hlapui kan tih ang chi hei part inkalh thelh awm sung melody hran rawn nei i part ina melody hran nei a tia rawn in luh thelh over rawn overlap ang chi khatiang counterpoint te pawh Aw kha chu i a thui lutuk dawn i counter point Mizo in a hlapui kan tih ang entir a Lalpa ropuina tia rawn in luh theih chung ang chi kha kha tiang kha polyphonic music kan tih chu ni mai ta i kha ang kha an uar a ni chu he hunah hian. Homophonic texture te pawh kha a awm tho va, i nakinah kha kha chu kan la sawi chiang a. He period a thil hmasawnna ropui deuh chu a hma a, perfect interval dawfa emaw dawsaw chauh hmang thin kha i a third te pawh khan rawn hmang ve tawh a nih chu. Third an rawn hman takah kha chuan i minor leh third chu hei minor leh major chord then tu hi ta hla ri kan hla ri te pawh kha rawn danglam chak tawh em em a nih chu. Chuan kohhran lamah i hetlaia chhinchhiah thil pawimawh deuh thleng chu reformation a rawn awm a i Catholic Church lamah kha chuan i music style langsar deuh angah chuan engtin nge ni. Motet kan tih leh Mass kha a awm ta a ni. Ih Motet chu Pathian fakna hla ni tho mahse composition tawi zawk hla tawi zawk ang kha a ni ta. Chuan mass chu mass chu ruai tihna a ni mai ta mahse music composition sei tawk sei zawk ang kha a ni nih chu. Tin ordinary mass pangai mass kal pangai angah hian chinga an nei a Kyrie Lalpa zah ngai ang che tihna a nia Gloria i ropuina Credo pa Pathian ka ring Sanctus Thianghlim tih leh Agnus Dei Pa Pathian ber am no tih a ni ta. Chu a hma ka sawi ang khan Kohhran rawngbawltu khaw rawngbawltu te chauh kha zai an la phal nih chu hmeichhia te zai an la phal ve lo a ih zaipawl part hrang hrang a hma kan sawi tawh ang khan tenor chauh ni thin kha hma a lo sawn ve ta. Tenor chu kan sawi tawh a ih Tenere to hold tihna a ni ta. Chuan chumi hnuah chuan Supirus tih a awm ta. Chu chu ih sang zawk tihna tenor dawh khan ih mahse tuna zaipawl part kan then dan nen hi chuan tlem chuan a danglam deuh hlek a. Supirus tih a ni leh ta. Chu chu descant part kan tih ang chi deuh hlek hian a la kal chuan kha mi kha hma kan sawn ve leh hret a. Contratenor tih a rawn awm leh a ih tenor dotu ang kha a nih chu. Chu chu a hnu deuhah khan contra altus tih leh contra bassus tihah alto kan tih leh bass kan tih angah hian a rawn in a rawn in thensawm ve a ni. Chuan khati hun lai khan a hma kan sawi angin sawi ngai sawi nawn sawi nawn mai ang a fiah zawk nan hmeichhia zai an phal lo a ih khami ni vang khan Mipa te vek zai tur kha chuan mipa kha kan lo puitling a, kan lo upa chho a, kan aw te kha a danglam ta thin a ni. Khami kha ih nawt sang heta ih soprano part, descant part han sa tur ang heta nawt sang han sa tur ang khan ih naupang zel kha an ngai ta. Khami naupang zel sak hman ngai lo tur ang khan ih castrate khan ti ta thin a. Castrate chu ih Hei pa thei lo tura siamna ang kha nih chu i khatiang khan mipa te kha an mipatna kha an tih tawp sak a tikhan aw danglam lovin nawt sang tak kha an sa thei reng thin a ni. Castrate hi i kum sangkhat zakhua panga bawr vel thleng khan tih a la ni. Chuan i Reformation a thleng kan tih kha music a danglamna ropui tak hi a thlen hrim hrim a, Church Reformation hian Martin Luther-a khan biakina rawngbawltute chauh an zai kha i tha ti lo nih chu music kha mi zawng zawng tan a ni tur a ni tih kha a ngaihdan a ni a, i chumi chu i Reform Church lampangah khan Protestant lampangah khan i an ching chho ta a, i an hlathluk hriat sa An folk song ang chi te kha mi kha Pathian thu hla thu dahin biakin ah te an sa thin a tin i hla sak awlsam tak tak sak nuam si melody hriat awlsam rilru cham reng te kha ang chi te kha i an uar chho va Protestant kohhran lampang khan tin i amah Martin Luther ang ngei pawh khan hla te a phuah a i Einfesteberg kan tih I Kristian hla bua kan Pathian kulhpui nghet tih te pawh hi ama rawn phuah kha a ni ta. Chuan i Reformed Church lama an kal pui a hmain polyphonic music kan tih tawh kha homophonic kan Pathian kulhpui nghet tih te pawh homophonic music tho an ta. Entir nan part hrang hrang a awm i a hma part i part tin te rawn inkalh thelh chung ni lo a rual a tia su thap thap ang kha homophonic music kan tih chu ni chu. Church music lo lamah chuan ih homophonic music pawh kha a awm tho va ih chuan chumi church music reform church lampanga reform church lampanga engtin nge niang music kalphung kalphung ang deuh kha ih engtiang counter reformation kan tih dawn nge khatiang chi kha a awm tel tho va ih composer Giovanni Perelli da Palestrina khan ih Catholic Church lampangah khan a ti ve a nih chu. Khami kha ih Catholic Church ah khan ih Church Council lampang khan artificial leh theatrical music lutuk duh lo pawl te pawh kha an awm a, dotu te pawh kha an awm ve tho a nih chu. Ih mahse tunah chuan kalphung khami dotu ang kha an awm tawh lem chuang lo va, ka mention hrim hrim a nih chu. Ih Palestrina kut chhuak te hi counterpoint tuna music zirlai tena ih An la hman tangkai em em, counter point perfect lutuk ang kha, i bon lutuk ang kha, Palestine-a kut chhuak te hi a bon hlawm khawp mai tih kha kan sawi lang ve hrim hrim, sawi hmaih tam tak ka nei ang tih ka ring a, i a ngaihnawm ti lo tan chuan music tui lem lo tan chuan a ngaihnawm lo viau thei bawk a, i mahse tu maw talin a in lo hlawkpui te ka beisei a, i Ka zei em em lo bawk a, tin i tiang hi ka tih ngai lutuk a ni lo bawk a, mahse inhlawkpui ka beisei a, i period dang zel pawh rawn tih chhoh zel ka rawn tum dawn nia, tun atan chuan tawk phawt se, phawts.